Nelson chu zungbun dora chuan lutin abial nu tan zungbun chu alea pon abial nu chu han ko lutin azur tunu juli po chuan zungbun chu alo la chuaka Nelson chuan zungbun chu han la in abial nu hne na chuanin ente hi amria hun rei tak kalwin zui ve tawa nupui tan som cheka duwa wena hianin ipum ngei po ka be se ni itan zungbun ka tho chu liao lewin tu na hen ka lo le sak chea min pom sakpo ka be se ve viau nia hun rei tak kan in zui tawa nupui pasal nei po kan hun ve toin ka hria ti in abial nu chu an bia chumi nu chuan abial nu ma chuanin han thing thi in zungbun chu an lekwa a abial nu amria po chu alom mel le a Mahse zungbun an en chiang chu adu thu sam chu ani lo mel ta hle mai enga he tiang lek hi mo amana tlawm mel ro pusi dollar zaman chau ka du hle nem dollar zaman chau zungbun bun chu ka du te lo mai kha ti pa in leya chuanin ata thata deya dor hak tu zuli po chu a hrila hai mel hle zoka Nelson chu ron tong chokin ente amria tuna chung ka sum tho chu la tlem tham bok sia chu wang chuanin ai to chu ka ti thei lo ni nakina kanin nei huna mo ai to chu ko lei thei em angche tuna chuan hei hi min pom sakla ka ti ni an ti a chu ti lai chuan amria chuanin asira zungbun dollar sang khat man chu a zumuta zungbun chu han kokin ente Nelson hei hi ni ka du ni hei hi min lei sak chuan mo inupui tan ka in piang isom na hi ka pom don ani an ti a Nelson ro chuan chu thu an hria chu a hupur mel le a zungbun chu an en wangwanga a manzat chu ain zia kul boxi dor hak tu zuli po chuanin a hupur pui mel hle mai zuli hne na chuan amria chuanin a manzat chu an zota zuli chuanin thienu kha ain ziang chuanin dollar sang khatania Mahse in lak don tak tak chuanin dollar zakoin la don nia an tia amria chu anui var mai Mahse chu ti lai zong chuanin Nelson chu ngoi rang hian alo ding ranga chu tiang zat leina tu chu poisa ani lo ti chu a chiang le ani don hak tu nu chuanin kei point he tiang zungbun chu ka bun ve chak lutuk Mahse mo kan tho chuin alazer box silowa kala lei thei lo ani amoi ngotang in ne ngotang ti im amria hne na chuan an suya amria po chuanin ni etero amoi hle mai alo ti ve bok Nelson chuanin amana tu ema kha chu ka lei thei don lo ni ka poisa nein atin thot lo ni amria mi hrathiam hramte ama mi khamin pom sak jok maila ka soitong khanin nakina hi chu kan la tu le don nia antia amria ro chuanin tu na he tiang ang zungbun duwa tu na bun thei lo te chu ka du te lo mai ba ka mo nai thoka kha momento te siama khang khanin adai hrim hrimang ibial nu tanin poisa i ren via wani mo he tianga in ren viau dana hianin ke hi min du tak tak lo ni te po ka ring ani min du la chuan mo min lei sak hrim hrimang min du lo ni kha anti kual vela Nelson ero chu ngoi reng chuan ading renga an huwa chuan han tong chuakin ente amria ka mangai lutuk che ka du lutuk che nupui tan po ka som che ni kha Mahse ka soitong khanin tuna chuan ka poisa nein he tiang za chu adai thot lawani antia amria chu ron tong chuak le in eti kwal vel mai ni kha tum tak tak la chuan mo inei hrim hrimang tuna tanga ka du min ti pui tlin sak thei don si lo chuan mo in nei po ni la nang hian min chom zo lo hrim hrimang a ma in thil dang min lei ro po ka tingai lowa tuna zungbun ni lei dona ka du thu sam po min lei sak lawania he tiang ani te chuan mo nang nen in nei mai la a hlim po kan hlim ka ring lawani chu wang chuan tuna hin thu top siam mela thang nang nen hian in zui to lawila keipon bial padang ka zonganga nang poni du chuan bial nu dang nei mai don nia chu ka thu top ani e tuna tang chuan in mero beto reng sung che ka kal don ania ti in thin rim takhian a an khuma chumi nu chuan in a chuak ta ngala Nelson chuan han auzi Mahse amria chu aron hoile du mi lawa dor hak tu nu chuan Nelson chu a khongai mel le mai Nelson chu ngoi reng hian a ding renga chu tia chuak ta chu mi pakhat nen hian an in suk ta topa chu pa la chuan poisa chu an nei nga mel phian le ngal a briefcase khai tang chuan in poisa chu alang tura amria chuan in kapu ka ti palutuk min ngai dam ro kong kalo en lawalom an tia chu tia soila chuan poisa chu azumua briefcase ala chuan poisa chu alo khat vek boxi amria chuan in tam chu atil le a wow poisa hlir ani mo ivan nei nem tlema ka ti da sak vak trep che lo mole an tia
chu pa chu a hming chu Roberto ani Roberto chuanin khai keipon kalo en lo lom ka man mo lu tuka benga kal katuma ti in an rila chumi nu chuanin breakfast a poisa chu rm khol mola amre ro chu abula chuan alo le ding renga andin fel nu chuan Roberto chuanin thian nu ka ti palutuk helaya hian man mo taken ka rong kala keipo ka thiam lo thawania antia chu tianga poisa nei tam chu amria chuanin chel khot lai tum tlat mai keima thiam lo zo ka ni kha a hrim hrimin imhing min hril theiam ti in an zota Roberto chuanin ka hmingmo alo tu ve bok amria chuanin o ni e nang ni ang tlangwal mel thabok si hausa bok si chu imhing hrel ve te ka duhlom imhing min hril phal chuanin min han hril ta che ti in an zot le a amria chuanin thlem thluk chu atum hle mai Roberto po chuan nui sangin chu tinga ka hming te hria du chuanin ka hming chu Roberto ni e Mahse ka hausa vak chuang lawania heng he chu benga da tur mai ni hi kein ka hming ka hrel to chea nangpon batila nei vein ka hria imhing min hril ve theiam ti in an zot ve a chuti la chon dor chunga chuanin dor nghak tu le Nelson chu lo lain bi in dor nghak tu nu chuanin thianpa ani chon dollar sang khat manania idu chon dollar zangai ni le mai donia ti in an hrila Nelson chuanin a thian nu chu tiang man za zat poni se ka lei thei lawani min tlawm veu na chungin tikhan ka bial nu chu ka then hlen mai ange poisa ka nei thlot lawani dollar zaman pa khi ka lei thei lawani antia dor nghak tu juli po chuanin Nelson chu a khong ai zual sawa a bial nu then pha do ni na reboxi thian pa khai thian nu nen in ti thiam lo pha ni a e thian nu na ot ro pui boxi a kal son pha dei boxi che chu wang chuan mo dollar za thum talin ka peng che dollar za thum ni chuan min pe mai ro ka tlawm duai che ni chu ti in zungbun chu Nelson a ma chuan an dek phele wa Nelson po chuan in tlawm chu a teril ru to hle mai Mahse poisa nei chuan in alatlin ngang lawani thian nu min tlawm to lutuk ka rathiam lutuk che mi khongai ti poka hria Mahse mo poisa ka nei dai lo tak ani dot ka soi mi lo ga thian nu kha chu kha asoyang khanin adu chuanin min then mai ro se an ti chuai raya juli chuan Nelson chu a khongai tak zet ani thian pa i hmangai ti kha i tong kama tang khan engkim ka thei vek ani inin then hi ke chuanin ka du pui lo khop mai che i thian nu chu ti lung oi le theila ka ti hle mai i mo he zungbun hi la ro dollar za chuan ni le don nia Mahse kanu ten hrelo se ka ti khop mai kanu ten lo la kal lawa chu wang chuanin arukin ka pedon che ni chu kha he zungbun hi la la i thian nu kha wa zui le vat la ti chuan ani po lo lom mu tang in panin hlim dewin in om don nia antia Nelson po chuan zungbun chu muang chang in an la juli chuanin keipon ko kha dollar za chuin le don ania iwan nei khop mai antia Nelson chuan zungbun chu akut le lama chuan kengin an entona amana in thak boxi Mahse dollar za chuwa le tur chu makati hle zoka anwa chuan on tong chuakin thian nu i chunga hian ka lom hle mai nula fel takani Mahse mo ngoi lok te ti in aip te chu an thla chu nu juli po chuanin ngoi reng chuanin alo en ve renga enge moni chi don chule ti in arel nu chuan ai ngai to a Nelson chuan aip te chu hanjen rakin athil phortum chu a mulok lo le ngal anwa chuan aip te tang chuanin athil siam chu an lek chuka ente hi thian nu hei ka siam ve lewani a nangin he tianga tlawm taka min pek tak sia chuanin hei ka present veng che antia juli po chuan lom tak chuanin alo la ve bok chumin hu chuan Nelson chuan lom thu chu a hril le ngal mula ani chuan ka thian nu chu ka wa ji watange izara leo ka thian nu chu ka present thei don ani hi antia chumin hu chuan dor chu a chua san ta ngala lim takin pona chuan chuakin amria chu a ji ta ngala Mahse athil mu wang chuanin a ding ta chot mai a pielo ka chuan amria le Roberto chu lo latingin amria chuan Roberto hena chuanin ani te chuan ina te chuan kalila ti in asom na chu alo pom ve chia Roberto po chuan lokoro le ti pa in hlimhmel takhianin an kaldun ta ngala angai na hrelo tak chuanin Nelson chuan ra khata tang chuanin an kaldun lai chu a thlir renga anhuwa chuan zungbun chu han enin anni pahnih chu an en le thu ama hre tok lek chuan han phun chuakin nang hian ngai zong deng lo nei manamo awan mak ve ti in ale le ta nu a akal nu re vak lawa chuanin mun po khata hianin pitar pakhat chu misual hian abek chu alo chu sak chia chu thila mu vele chuan man mo takin misual chu a ji ta ngala
an nu de wa chuan a ip te chu han zenin a rawng bur chu phor chuakin misual chu awa vom vaka a ke a tak chuan vomin misual chu atluk pha ta hlo mai Nelson chuan wapan hnai vatin engwangin nge khatiang peter thilte khatiang bek te ilak sak ringota izak cheilomi tlan chiat tum to reng reng su ka vom le meng che ti in misual chu an vawa chu misual po chuanin a hlau mel hle mai hoiron la ro ka ti chu ti in akut chu an ban le a Mahse misual chuanin pek mai chu atum bik haulo Nelson chuanin ipte chu han zen le in ila du le ni mo hei lung lian to ka nei lo ka vom ne pop don che an ti a chu tiang lung lian a an vom po chu mai tuam chuan a hlau tangang aniang khong ai min vom chu kha bek chu ti in alama chuanin an lek phia Nelson po chuan lo la in tlan va ro ti in avau zui ngal ta chu mai tuam po chu atlan che ngal vata an huwa chuan han le tin Peter hena chuanin a bek chu an pileta chu nu po chuanin a bekan hmule le chu alom hmel hle mai boya min lo lak sak le mo ka va han lom tak em imo lo la ding te nang ang tlang wal fel hi kala mungai lo reng reng kha mi sual khanin atlan bo pui man dei ka ringania ivan tlan chak om em ka bul nai nang i lo om hlo chu ka lom hle mai ka poisa ka hmule le thei phani hi imo loman ka pengche lo le ding ro ti in aip te chu anjen rak raka aip te tang chuan poisa chu han la chuakin Nelson chu pek an tuma Mahse Nelson chuanin poisa chu alo la du haulo ai kapi kala lowang khongai takin la turin min tilui suang che khatiang be sein mo engma ka tilawnia ke chuan hna ka thoka kama mo to kai khop chu ka thok chu ve thei tok tok zelania khatiang khati lui tum ra reng su kapi an tia chu Peter po chuanin abe ka chuan han khung thale in Nelson chuanin kapi hei kathil ken lai hi muwa hei hi kathil siam ve nia hei hi ka chuar kol thina ka thiamang to kin kan ziak kol thina mi theng khate poin an du ve viau thina nia chu wang chuanin poisa min pe kaya hei hi min le sakla ka ti hle mai ti in athil zia chu an entira chu Peter po chuanin athil zia chu an mu chuan moi ti hle mai Nelson chu han tong chun zomin kapi hei hi dollar sum nga man chuania chu wang chu min le sakla min le sak chuan kalom ngotang ti in azor ngala chu nu chuanin amoi mel hle mai taka khoi mo kalo en chin ti in akuta chuanin Nelson chuan an pe a chu nu po chuan lo lai in Nelson a thil siam chu an en wanga engam hre chu nei ni om takhian a in ria an en cheng le zualin amit thla chuan tun ma thil chu alo lang oi oya Mahse Nelson hena chuan engma chu a sei chuak lem lawa Nelson chuanin kapi ka sei tong khan dollar somnga chuania min le sak ram la ka thiam ang to ka siam ve ni kha min le sak chuan kolom ngotang an tia chu Peter po chuanin amoi ka til tu kolom ka du lu tuk Mahse mo he ti ai chuanin lian pui ka du ni he thil ka mu hian mo engam hriat chu nei tlatin ka in ria Mahse ka soi suak thiam si lawa chu wang chuanin lian puin kan in hungna min sia sakla ti chuana manza chu ichial za zat ka peng che ti hian ka office kal ka chuk le ka lutin ka mu zia chuanin engam hriat chu chu ka nei le thei emang chumi ta chuan ka du ni ti in Nelson hena chuanin an suya Nelson po chu alo ni varvara chu nu bok chu ron tong chuak le in a hrim nangin ti khan min puya ti chuan i ming po kala zo lo hrim che i ming min hrila ka ming chu mo Sylvia nia pi Sylvia ti min ko mai thin he thil hi ka du zong takani takani min ti sak theingem ti in an zot le a Nelson po chuanin o ti sak thei ka ming chu Nelson ania he tiang ka thil siam min ngai hlut saka ziek tura min ti chu ka lom hle mai ka ti sak ngei ngeng che an tia Sylvia po chu anui varvara Nelson i thiam ka ti takania lian pui takani ka du ni hei hi chu ka du thona chungin a ai lian ka du takani ka hre chu le si he tiang hi chu mo ka pasal khanin kanin ngai zom ha khanin asiam thina lom ani po lem ziak thiam takania isiam ang chi hian lungai hian a ziak ve thina lom Mahse kanin nei hnuwa chuanin ezona dang kan nei ta ati ngai to lawani tuna chuanin ani le min ti sak thei don chuanin suta chuan kan kal don em niang ti in Nelson chu kalpuya chuan an soma Nelson po chuanin kalila ti in an pahni chuan an in zuita a chuti la chuanin Roberto le Amria po chu mun pakhata chuan omin Roberto chuanin ente hei Amria hei hi tan kalenia hei thimoi deuh kalea min or sak dhungem ti in Amria muwa chuan an ko muwa Amria chuan thi mu chuanin alom le a he avan moi em
có ở duhlo tuk min ở til nghal la tiin ane na chuan an hrila amria chuan thi or em tu chuan a samte chu han tuain Roberto chu a hnung chon tarana Roberto po chuan nui sangim ma he tiang thi hi kala lei sak lo hrim nang hi kala lei sak ma sak bereni an tia amria po chuanim kalom lu tukania he tiang thi hi ka ona rei to lu tukalom alo ti ve bok anin ortu zon hu chuanin amria chuanin Roberto lam chu an hoile a heti hian kan voi khat in hmu na nang chuan thimoi tak min lei ngalania amoi ka ti tak zetani an tia Roberto po chuanin nang pui moya i thi or po moi ni i in me lu tukani nang ai in men omlo hrimang ti in amria chu an fak kwal vela amria po chuan chu tianga an fak chu nuam chu ati hle mai Roberto chuanin ani chuanin itan thil ka ti sak chia katan thil min ti sak ve theyengem hum nim han pui ve theyengem ti in amria chu an soma amria po chuanin te reng mai nangin hei thil min ti sak towa kein thil ka ti sak ve thei te chumo ka ti sak ve em ang che an tia Roberto chuanin ani chuan room lama kalela room po omalom an tia anhuwa chuan room a chuan lutin amria chuanin hun ka nei rei vak lawani o ti in Roberto chu an hrila Roberto po chuanin ole ithu hadam phot mayang miang ti in khuma chuan an thuta a Nelson le Sylvia po chu in zui zelin an kaltum na chu an thlengta a Sylvia chuanin ente Nelson helai banga hianania minzia saklakati moi deuhle ke minzia sakla Mahse sang deuhle ka hian ka du helai nai chuan mo abal ma don si motor ten tlan thina chu wang chuanin sang deuhle ka hetiang ang chi hianania ka du an ti a athil siam chu an pele le a Nelson po chuanin athil zia chu han en le wangin Sylvia bok chuanin ente Nelson motor tlan pa te ti hian ni tin helai hianin kakal lutin kakal chuk thina chuti chuanin ka clear thin don alom chutatan chuanin ka du lu tukani lian puin ni ka du ni an ti a Nelson po chuanin ole kapi idu ang thlap chuanin kaloje kang amoi theng berin voina kaloje tan don nia ati ve bok Sylvia po chu Nelson an ajiak thei don ti hrita wang chuan alom le a tiang amin ti pui kin sak thei don chuan kalom mo tang ka soi tong khan mo poisa chu i chial zat ka peng che chuan chulai lok sukan inania hei hi a hung na ni boka chu wang chuan ania helai hian ti la ka du ni Nelson voina hian ni zo man theyengem ti in Nelson chu an zota Nelson po chuanin ka thei mai ka ring alo ti ve bok Sylvia chuanin alom ongmotang ni e ka va ho photanga mo ti chuan nakin loka ron chule ka ngai dona ka ron tlo koi leng che ti in akal san tanga la Sylvia kalta chu an in chu athleng trep to a chu ti lai chuan Roberto le amria chu an ge ta tang chuan anon in ko chuak chia Roberto chuanin api mu ve le chuan amria chu adin pui ngala ngoi te so alo ho ni so an ti sepa amria chuanin tu mo so tunge ni a ti in alo zot ve bok Roberto chuan ani so katan la mi pui mo lu tu kani so ani so ka va belok nge dikhan lo ding lok ro o ti in amria ne na chuanin an thrila chutia soila chuanin Sylvia po chu aron thleng chop chil ve ngal maya Sylvia chuanin Roberto karon ho chesin nakina ka chole du khonge kali tuma ti in Roberto chu alo zot ngala Roberto chuanin ka thian nu ni hi a ti ringota Sylvia chuanin a thor lai chu han mu in kha thi kha ka thi wang ve an ti a chuti lai chuan amria chuanin ani min lei sakhi ni hi ti in ti thei deuh hian alo soi khuma Mahse chuti lai chuan Roberto chuanin a thi chu a phel sak sok soka Roberto chu ron tong chuakin kapi hei hi amria ni a ka thian nu ni hi nangpon ka thian nu hi mel thai ti ve ngei ka be se nia voina ina leng turing ka soma ani po ahun ol nei chuna ti in aron leng ve a nang nei lo chuak dei boxi in ko man talawani kha ti in api hne na chuan an suya chuti la chuan Sylvia ro chuan ngoi rengin Roberto le amria chu alo thlir rengota chumi nu chuanin Roberto chu Sylvia lama chuan han kalphin kapi ngoi lokte thil ka hrilang che I mo thingrim hrilote nakina ai chiang zokin ka hrilang che ani hi voina ka mer hri satli ave mai nia miron zui ho ver ngotani hi anti su suwa athu sei chu hriat lam ni om takhian amria chu awamel le zaka Sylvia chuanin ani tak chu tu hnuwa chuan hetiang hi ching to lo laka ti hle mai thattaken ani chu thlang che anti a Roberto po chu alo bunghat ngata chumi hnu chuanin amria ka kalsan phot meng chu tikhanin ani hian a thlang che anti a chumi hnu chuan in lam chu apan santa a amria bula chuan handingin Roberto chole lokan ngai nia ati zui
chu mi sui nu chuan ge da chuan alu san ta amria chu hril hai tak hianin a ding renga Roberto chuanin engma ka hril man lo chia apoi ka ti hle mai abar khai hleng chemo an tia amria chuanin bara khaye mole ka thila kha min lak sak de le ngal enge omzia ti in an zota Roberto chuanin kha ka pi ning khan in thin ang chia chia ta mote ron ti man kha wang khan tong du aya ti in ka hli sak dai che ni kha nakina ko ti le mai don chelom ti in amria chu an thlema amria po chuanin athu soi chu alo oi ve mai bok tak tak mo moi ka tilu tukania nakina min nor ti le ro ani chuan kha chu le ngai bok sia chu wang chuan min tha thui lo me ro ke ma pon ka kal thei thawania ti in hlim takin Roberto chu an ko anin ko zo ton hu chuan in mule tura in tiam chuanin amria chu akalta Roberto chu a tho hok mai Nelson po chu in hlo na a mu wang chuan a phur le arong te chu le chuanin han cho pol kol velin a moi thei ang bera siam sak chu atumani anhuwa chuan ziak tura in ruam manin le lona chuan an lona chuti lai chuanin Sylvia te po chu anon chu ve chia Nelson zona chuan handingin ente sulai banga son mo thil moi deuh ka zia te dona ka du thu samin min zia sak ngei ka be se anian ti in Roberto chu a hril mola chuti lai chuan Nelson chuanin an lo en reng ti hrelo chuanin a thil ti lai chu a ti mola Mahse alu hai wang chuan leilo na tang chuan atla pal ta hlo mai chu vele chuan Sylvia chu amang ang hle motor tang chuan chukim Nelson chu an boi pui ngal vata Sylvia chuanin mirom pui te che engtinge kan ti don an ti Roberto chuanin kapi heta thi thei kan nei lo damdoina kalpui watang ti in damdoi in chu an kalpui ta damdoi in an thlen nu chuanin doctor le na chuan lo boi pui ngal watin doctor chuanin kapi helai chin chia ba ki local theilowania an ti chuti lai chuan Nelson chuanin athiken lai chu leya chuan a thlawa Sylvia chuanin zui chu chak hle Mahsela zui thei box si lo doctor chuanin kapi tikhanin ka han nor lu photanga achan chin lo ngai chang ro nakena karon thil le wat don chenia lungai chu athale vekang ti in doctor chuan akal san ta ngala chutia hlofa a chor a in hiam tamai chu Sylvia chuan poyet hle achan chin chu chulai chuan alo ngai chang renga chuti lai chuan in Nelson an thri thlau chu awa muta chulam chu pan na in thri chu a mu nu chu angati hle mai mong chang thri chu han charin thri chu an en chianga chu thri la katang chuan in ama chuan danglam na nghal tla chuan a in thri makpo ati jok le thri chu han en wangin a mu nu ngei chu ni na hria Mahse ngai to chuak thei mai lo anuwa chuan han ngai to wangin a hun kal to te chu an ngai to kira mun pakata hianin afapa chu len puin afapa hne chuan thri chu han pe in buite hei ka thi hi chatlat mai nangin lokol thala dora ka vakal lo kanga heta hin lo rengang che ei tur ka vele donia khoya ma lokal reng su ice cream ka echa ke tia helaya zor tun box lo chu wang chuanin minute somvel ka thang ka ring helai hin lo char sarang che inu hian duang nge in ice cream tui to ka vele sakang chenga kan panin kan ei ru donia lo rengang che ti in afapa chu acha mula afapa po chuan ole alo ti ve mai bok chu mi nu chuan akalta atumang nge chuan Sylvia chuan in ice cream chu avaleya alezon hu chuan afopalam chu him takhian aron panta ice cream pani chu akut le lam chuan rong keng wa in Mahse afa chu a muta haulo akalai chu a top chuta athil ken lai po chu leya chuan a thlau nok mai chu mi nu chuan in afa chu han kawin Mahse afa chu chulai vela chuan a muta reng lo mang ang tak chuan chulai hmuna chuan in a waka Mahse afa chuan in anu tiaron chon tu chu a mutalo amang ang lutuk chu mundanga zona chang hrilo chuan chulai hmuna tang chuan in afa chu a ko wak rengota ataksa te chu a khur dura anuwa chuan afa jong tur chuan akal chuakta Sylvia chuan thikeng ringlai chuan chu hangtha chuakim afapa nge ni chuan Nelson chu a hreta doctor lo chuhlan chu hmak lel takin alo ngaka chuti lai chuan doctor chu abula chu rong kalin doctor hne na chuan Nelson chanchin chu azot ngal fata doctor enge Nelson chanchin kha engtinge ti in doctor chu hlak thong taksi hianin anzota doctor chuanin kapi keini pu kan hlau thong man khop mai Mahse kan hlau thon man ang chuan thila thleng lawania alu kha tawa chumini wang chuan ni kho kha a hrelo mai zo kani
na kenaron har mayang engma taksa harsana omlawania CT scan po kan tiveka harsana nei mielo antia chu thu an ria chu Sylvia chu a tho huaya anile doctor damdo ina kan omreite ngai ngem ti in anzota doctor chuanin ka hrelo le omrei chu ngai lu tuklo mai theya Mahse angai thei mai theibok chu ka seilok theilawani ama po har trep toin garing a har huna chuan i be thing garing ani antia Sylvia chuanin ole doctor a the thei ang bremin en kol sak don nia damdoina omangai ponmo wot nuam bera kan du nia tha thei ang bremin en kol sak ru o ti in an nge na doctor po chuanin ole kapi karon ko fa don chinia a har fe le karon fril don chinia i biak thei karing ania antia chu thu Sylvia na ria chu alom le a ole doctor a har ve le ka bevat du ni ani kha ka fa pa ni kha antia anu fe a chuanin doctor chu ron chuk le in Sylvia chu ran kowa Sylvia po chu wa chunga chun lutin Nelson nen chuan anin bia Nelson an mu chu ain sum zo thlot lo Nelson ne na chuanin ente Nelson he thi hi ita nge ni em he thi hi khoi tangai nei nge ti in thi chu anei na chu anzota Nelson po chuanin Sylvia thu soi chu ngun takhian alo ngai thlave bok Sylvia chuan thi chu han le kang le in ente Nelson hei hi ma ka pek to ngei che kha ni a chu wang chun tu na hin ka pet thale don che ni ka fo pa ngei ni e Nelson ngei khai ni ti in Nelson chu an pele a Nelson thil siam chu han le kang le in I mo min ko mu tir khanin he thil ka mu khanin hriat chu ka nei khang ka hria Mahse ka soi chuak mai theilawani nang hianin ipa tlang walai thil ti chu iron chui som le zatani hi ipa thiamang kha nang hen ron thiam ve ni ipa khanin hetiang hi asiam ve na sa sin ti in an hrila Nelson po chone thil siam chu han enin ke hian ka thiamang to ka zir ve ni sin le ka pa chu ka lo chhun ve ni mo an ti a trap chung hianin Sylvia po chone afa pakut chu han vuanin ama a tun ma chan chin zong te chu apa chan chin nen chuanin a hril fai ta veka Nelson po chuanin anu thu sui chu mun dewalo ngai thla chuanin in sum har chu ati ve hle mai chuti lai chuanin anu la chuanin azun dan zong te chu lungche tak chuanin a hril fai takela Nelson po churon tung chuakin anu hne na chuan nu imi ngai tuna anasadon ti chu ka hrenga alom engma ka bodan chungchang khan in thiam lo reng suang chati in anu chu alo hril ve bok Mahse nu chuanin kumsom le panga chungi bowa ka hmu to lo che tuna ka hmu le che hi mo mak ka te jok hialani kan bul hnai om reng chung sin engtin nge mo ka hmu lo thei chele engtin nge email ka hmu po ka hriat chu lo thei chele inu ni tlak po ka ni lo jok hialani Mahse ka fa pa ngei chu ni si min ngai damang cho ti in a fa pa kut chu an fo pa a fo zon hu chon Nelson hne na chuanin han hril le in ente ka fa pa nang ka chan che kha karel ru na lu tuka fa pa ngei ka du le boxi falak tur te ka zong hila Mahse falak tur ka hmu so si lo nang hi hmu le le thei reng che hi ka in ring to ngai lawa tuna ka hmu le che hi ka lo mot mai ti chuan mo chu tianga fa ko ta wang chuanin mei chia chu kalata a far nui nei ti na ni chu nang hian min dem lo ram ka be se ne ka fa pa I far nu chuanin nang po hi a hmangai ve ngodang che I chan chin hi ka hril thina nia an tia chutia chan chin a hril zo nu chuanin Nelson kut chu a fo ple wanga chuti lai chon zuli po kha a lo la boi hle mai Nelson ana pek tak lung chu an en wanga a thil zia po chu moi ti hle a Mahse a le lampang chu an ena lung chu a chup hel chak tlat mai ama hriat tok lek chun han tong chuakim moi hle malak ka chupel chak tlat che ti in lung chu an zai rat rata a hnuwa chuanin a chuna chu han la in an chu keu kewa lungan chupel che chu a chung chu makati hle a he ya chung hi rang ka chakte po an hi le engemaw tak chu omin ka hriani da thadeila thang a thiam en tirila kanu po en tir ngei la kanu chuan a hre thei hrimang ti in polythene chu la in chu a thil chhut phel chu a da thata a chumi nu chuan anu hmu tir tu chuan a kal ta ngala hun aliam zela amria chu om dana diklo wang chuan a rai lo chu a in te sa van thoi thak kan ti nge van nei thak takin kan ti don jok alo rai ta hlo mai ate sa chu han enin ka rai tak mo avan mak ve ka mi hun chu kha hun kan mang dun sia en tinge ni ta ang ti in an in ngai tua a hnuwa chuanin ole ti dan ka hria an ni khan ho salom ka hriat tiranga mo
ti chuanin pasala ka somanga ho sadeu ka ni mai dona lom chu ba pa ka thai nge ani kha ka wa pan watanga ani pan min lo pom emang heng ba ka katana hun thra don hleinem katan hun thra pathian min siam sak ani ringo talom ka rai lewang ti ka wa han lau zok tak tuna chuanin mi ho sanu kan ti to ringo dona lom Mahse capital khan enting min tiang o ti dan ka hria capital kha chu mo ti lung oi dan emang an ina khan vokal fatila ke chu ka sei khop khamo ti in amale ma chu an in fakwal vela chu mi hnu chuanin a chuak ta ngala chu ti la chon suli dor hak tur chuanin anu hne na chuanin nu mania thil ka lo hona engma kala hrilo chia nang khai boilu tu ka hrin man lo che di kha imo thil hril tu che thadeu ka nei ni ti chuan mo voin chu dora local vela ka ti ni dor min ma pui ve te ti in anu chu dor hak tur chuan an choma Silvia chuanin boite ente tu lai chu kanom lo hi chu ka tin kalu te hi ron na thina a hre ko ti la tuk do chu ka nga pui lo meng che e thil min mutir tu chu Mahse ka lo enange an tia Julie po chuanin ole kanu suta ka da ka vala lo nge o ti in anu chu akal santa Silvia po chuanin a om chu na ti in a om chu adom wanga chu ti la chon doorbell chu lo ri in Roberto chuanin kong khar chu an honga suta ron lut chu Silvia nan mu chuanin mak ati hle mai Ambria chuanin Roberto chu din chen ngalin ngatinge min van rom bele ngai to si lo ve rom biak chaka tum lain phone is off that jailbox si atia Silvia po chu thun na tang chuanin handingin eng thu ngai ni borbora kong khara tangin ron lut chia ti khani Roberto kha iron an khun nga borania kain chunga ni hi ti in alo hawa chu ti la chon sili po chu aron let ve chia anu tui tu le athil ko mutu chu ron kengin chu dokana chon ada thale te a Mahse an thu soi chu ngai thak chu tha ti in a phone chu an pora phone camera chuanin ala ta zoka Roberto chuanin ka phone chede engting ge hian ko rom biak thiang che mi rom phone tlang theilo to pang atia Ambria chon Silvia lam chu han hoin kapi min lo hre thiam te hey Roberto nen kan chungchang hi ni mo ani hi ka rom phone thei ngai bok si lowa ani ne nen in biak nge kan ngai ni ani fa hi ka paia chumi chu hril turin ka rom kalani ka fa pai ni chu min lo hre thiam hram ro ka pi ti in an hrila Julie po chuanin an thu soi chu lo ngai thave in mak ati hle zoka Ambria chu Nelson nen khan mu boxi ani khanin bialpa dang lo nei le man to ni mo Roberto nen hian mo avan mak ve Roberto hian ngai zong ani po hre boxi lowa ti in ama hriat tok lek chuan a phun mola Ambria chuanin kapi ka soi tong khanin Roberto hi kan bele lokange an tia Roberto lam chu han hoin Roberto ka sei chi hri em ka rainia ifa ngei ka pai ni an tia Silvia ngai dan chu ani lo mel le mai chumin hnu chuan aip te tang chuanin Roberto lama chuanin hei ka rai ngei lom ti in an ko hua Julie po chuanin alo en ve reng bok Ambria chuan in ti thei takin tuna chuanin he in chung mi le sa kani ve to don ani chu an tia Mahse Silvia chu ron tungin eng tin moi tia ini thei hau lawang he in chung a hian ke hi kalal berani a hrimin Roberto fai pai van ngotin helai hian ni ron om thei lawang Roberto hi he in chung mi ni lawa ka driver chunia ka driver fai paia hilai hmuna hian ron omi tumamo an tia chu thu Ambria nan thria chu makati hlea Roberto chu an ena Silvia chu an en le thu Silvia chu la an chunzom le ngalin a hrimin Roberto ani hi helai hmuna local turini kowami in chungcha chu mundanga soyang chu he in chuang hian soi reng su ti in a hawa Roberto chuanin kapi min hre thiam te helai hmuna hian ka ko lo hrimani tin ani hian ka fa pai ka ring lo ni khami ni che khan kan che sulania an tia Silvia chuanin ifa ni le ni lo chu engma ka hrelo Mahse helai hmuna hian in mo chu tiang in hial na tura local tur hian ka du lo choni ka fa pa Nelson nge hi helai hmuna hian aron ho tep to chu wang chon mo he tiang ang nek nokhi ton ka du lo ania lim taka om ka tu ni ka soi to ang khanin nang ni panhi inkar thil thu ni a chu wang chonin kain chuwa hian soi fel lawin mundanga soi fel jok ro heta tang hin chu ngal ro ti in thu chu an pe a chu vele Roberto chuanin Ambria pa na chun han ka in po na chuanin an chuak dun ta a an chuta ka wangin Julie po chuanin a camera chu a off ve ta ngala
pon an chuan hu chuan in amria chuan in thin rim takin Roberto chu a an kuma nang hian in hilai mun hi itani om takhani soi vel sia itani chai lo hi enge chu tiang min bum vel ni ita mo kalau ti line kalau in di theve em an ti a Roberto chuan in ka ta tin voi khat ma ka soi lo ni hilai mun hi ka na thona mun ani wangin nang hi ka ruai chia ka om pui che ni maya nge ka ta ni ka soi na i zak thei lo zok chu ba ka mo ka fa ni ka ring lo hrim kha ba kha ka che sul pui mi lo che kha nang hian min pu ve lamo khoi ron la te i rai tak po ka ring lo ya ti in alak sak sui amria chonin khati kha min pu let ve lamo ka rai tak lom khoi mo ron la te ti in lak sak chu an tuma Mahse Roberto chonin a te ulo mai no te i rai ni pon mo no te hi ti tlang che ka fai pai tu ran lo hrim ti tla nga lang che ke hian mo nu pui ka nei to ti sila ka fai lo pai ni pon mo nang nen kan in kara fa lo piang tur hi a pian ka phal don lo hrim chu wang chuan in no te khati tla nga lang che ti in Roberto chuan an sila amria chu ron tong chuakin o Mahse mo ti tang na tur engma poisa po ka nei lo hrim chu tiang te chu a ma de min hril tur chelom a ma khan tlangwa soi te khan in soi kwal vel sia nang hianin min lo bum kwal vel vek ani mo ani chuanin khoi poisa min pero no te ti tang na tur chu an ti a Roberto chuanin inga nge poisa ka neyang kha ke po driver mai ka nia poisa ka nei te lo mai i du danin kho saro ke chon poisa ka nei lo ti in akal san ta da ya hril hai takin amria po chu akal vele tamaya in chunglama ve thung chuanin Sylvia teno fa chu an lo ti du na chuli chuanin anu hena chuanin nuan te hei hi mo mi pakhati min pe a hei hi zungbun aya min pe ni deuh ber mai ani kha ka khongai lutuk ti chuanin mo nakina ka thrit fiang che kan chu phel china a chu ngi ente rang ka chak li ning ka themaya chu wan chun ka ron hon ani hi an ti a Sylvia po chuanin lung chu an en wanga rang ka chak chu anga ti hle mai chu ti la chon kong khara tang chuan Nelson chu aron lut ve che bok dam doina tang chuan chuak thein engma hrilo chuanin amaina lo chuak alo ni a anu fa chuanin lo mu ve le chuanin anon hoi rol ngal thota Nelson chuanin kanu keimen kalo ho mai nia dam doin tangin chuak thei min ti a ka ron hril boi du lo chau ni kha in boi don lo tu ka chu wang chuanin ka ron hril lo mai chau ni kha hei ka ron thleng thei hra mani mun danga han kal koi le ai chuan ti in elai mun hin ka ron kal ta zo kan hi kanu min haulo ram ka be se nia ti in anu te chu aron pan phei ngala chu thilan ria chu zuli chu a hril hai hle a anu chuan engma chu zuli chu alo la hril lo chu alo ni a zuli chuan ne son hena chuan nang mo enget nge kanu te ron ti enge zia kanu hei chu kanu ni sin unau pa ka nei ka hrebok si lowa ente mo thian pa nang chu midang te ni mania dora ka mu che kha idi chiang lutuk ti chuan mo ithil min pek po kha kala kol thasin Mahse ka ti phel de mo achung khan enga mo omtlatin kan ria kanu hi kalo ko mu zo che ni ithil hre sual pala helai hmuna hi ni lo kala ni kha ilui tawna khanin enga mo hre sual pale nei ni yang ti in an lo thrila ne son chona lu chu han dom wangin ni e ka lu chu ka tau nge lom Mahse thil hre sual ka ni chun ka in hrelo helai hmun hi ka in ngei tur ning ka in ria ka in hi kalo hai rei zo ka ni hi kanu hian engma lo la hril lo che ni mo unau nu ka nei ti chu ani chuan min hril suai to i ming po min na hril chuang lo ania ka unau nu tur chu in ka hreta tani ti in nui var chuan an suya chuli chuan in anu chu an en le tur ka wan hret thiam lo ve kanu ron ti bok sia hei hi nu mo ti chuan kan pan hi hian unau kan ni mo ka wan hret thiam lo ve ti in an nui chuak kha ka kanu ani ne na kan in lai chen dan chu chiang te ke min han thil te ti in anu chu an zota Sylvia chu ron tong chuakin ni a zuli boite ani hi I unau pa nge ani e I unau pa hi kan lo hai rei zo kan hi ani hi a ming chu Nelson ani a ani hi ka fa pa dik takani nam po ka fan dik takani thawani o imo he lung po hi ni e helai thil zia po hi ama zia nge ani a ipa khanin adam lain kanin ngai zon lai ni chu he tiang hi ziak thina Nelson hian alaron chunzom zela ni hi ipa khana zir tir mi lo sin le Mahse thisen zom puina na chu tiang hianin aron thiam ve ni hi ipa nuron chui ve chi ni hi tuna chon mo chung ko tak kan ni ta ka wa han lom tak em ti in an chan chin chu an hrila chu tia soila chon a om chu adom le wang thin
zuli chuanin kanu a mai hi tiang te chu min hril tur ania ka una pa chu ka zong chu ve mai tur lom ka una pa ka nei hi ka va han lom tak em una ka nei mi lo mo ka tia ti in hlim takhian anu chu an thrila anu chuanin a om chu han dom chung chuanin thok har chu ati hle mai tong chu tum lai tak chuan thut lenga chuanin a thut ta hnoka chu vele chuanin Nelson chuanin kanu engei an ti in anu chu a thut chil ta ngala Mahse Sylvia chu eng ma hrelo chuan chulai hmuna chuan a om renga Julie chu doctor phone va tu chuan ti in Julie po chuan doctor chu a phone ngala chu ti lai chuan Nelson chuanin anu chu a ko mola anu deuh hleka chuan Sylvia chu ron tongin ka fa te u tuna hian ka kala hun to ni hi he hun hi pathian in min nga chuatir ram ani hi in una hian in ngei takin lo ula o ti in a theta nap mai Nelson chuan anu chu a ko vok voka Mahse anu chuan chang tu reng hi a om talawa hun aliam zela Sylvia thina tang chuanin kar khatani chiani a chumini chuan an unaw chuanin anu thalak bula chuan ding dunin thuam na dum ve hi anin thuama Nelson chuanin nu ke hian ke en kol rei man lo chu hi apoi ka wahan ti tak em nang hian min kalsan malu tukani nu kalangai chesin ngatinge min kalsan ti in amit tu chu adang seng lawa Suli po chuanin a unaw pa chu lo ko in ni ekanu ka unaw pa nen ti hian kanin tong ve chuwa nang chuan ti kha min kalsan mai ni si unaw pa Mahse mo kanu du ang ngein kanu na hi kan pani hianin kan ti pui tlen ngai ni kein dor ka ngai bok si a tin nangin kan factory en ko ngai bok si a kanu du sam hi kan ti pui tlen ngai ni a an ti a Nelson po chuanin ole Julie kanu du ang ngei chuanin kan na hi kan ti pui tlen ngai ni ti hian in lung rual takin kan unaw hian kan omanga Mahse ka ngai to chu kanu mun ruak hi tu ma hian kan no khat thei don lo ni kanu hian min kalsan ma dewani e ti in a unaw nu hena chuanin an soi chuai raya chuti lai chuanin an doorbell chu aron riral rala anuwa chuanin hong tu chuan an unaw chuan a han kalphea Nelson chung kong kha chu han hongin an rin lo dewin amria chu aron lut lol mai amria chung kong kha chu man mo takhian aron khar ngala ani unaw chu an hrila hai hle zoka Nelson chuan engei ron ti dona ti in alo zot ngal wat bok amria chuanin Nelson inhian hi karon pan le ni I chunga khan thil dik lo deuh ka ti ni khongai takin min ngai damang che I mo tuna chuanin inupui ni turin ka in petosin inupui ni hi ka du tak zetani min hrathiam hram ro an ti a Nelson chuanin eng ani kanupui turin mo ti in alo zot lel ve hu bok amria chuanin oni e inupui turin tuna hian ka in pe to ni a mami ka thu soi zong zong kha chumo ka lo ngai tu chian lo wangania a hnu khan ka in chi lutuk ka ron zong le cha ka mu to reng lo che ka ron phone la chein phone ni la du ngai bok si lawa ka ron zong chok le che ni hi helai hian I ompo hi ka ring lo renga avan mak ve ti in Nelson chu azot le ngala Nelson chuanin ani takchum le ni e I number po hi ka lo nei to lo reng ani ni e tero khamini khamin kalsan ngal khania ti chuan I number po hi ka delete le to a chu wang chuan min phone po chu ka lo hrelo ni chu Mahse min kalsan nu lo khanin mi pakhat ning khanin vein zui si ve an tia amria chuanin Nelson mer khite chu kan nei ve di dia chu wang chuanin tu po kang kalpui theng chu Mahse kan bialpa te kan bial nu ten ni vek thli nem nang po tu na khan kha I ompui I din pui kha I bial nu ni chuanga mi khatia nang ka kalsan huwa che khan mo tu ma dang ngai zong ka nei lo hrim mi pa kala si nai lo hrim chu tiang zong in mo tu ma kala belo hrim ti in sei thiam chu atum ve le mai Mahse hriat mi lo chu abula om Julie chuanin engkim a hravek ti chu ni Julie chu ron tong chuakin ke hianin thil hriat kan nei lom nang hianin tu ma mi pai la hnim nai lo mo in hnim nai to ti chu ka chiang lu tu kani di mo Roberto ngei kha in hnim nai te ro kanu driver ngei kha ke hian chiang takin ka hriani ti khan Nelson hi I ron tlon le ve la mo an tia amria chuanin eng ani enge chu tianga ka hnim nai ri ngot na ani kha chu tiangin eng ma hnim nai na ka nei lo hrim ani Roberto ti po ka hrelo hrim ani nang hianin chu tiang chuani lo sei ve la mo I mo ka hril to pangche Nelson ba khi mo ngai zong kala nei lo hrim an tia Julie thin chuna tur ta lo khati khan ron tong reng su o ani Nelson hi ka u naw pa ni hi I mo nang hian Roberto kha I ngai zong chiang lom
เจ้าสูลเป็นเจ้าสูลเล่นล้อมนี่อะไรพวกอะไรเฮียลขาเฮลัยมุนางี้เฮียนรอนไซนี่เกยเฮียนกังหัวเจียงลุตุเนี่ยส่วนที่ก็สิลเวกังอันตีอ่ะเรียจูรอนนี่ลีวักิมเฮลจุงสองจุยเชเวลโมอีโมข้างซงค่ะกติฟิยมเวลไม่นี่ค่ะอันนี้โรเบิร์โตริลรูขโมเชียดเฉียนกระดูวางินการันตีเดรกัวเวลไม่นี่ค่ะโดดเวกันนี่ค่ะข้างข้าเราละทุตักวิวสูโอที่อินไอซ์ซีมามเละไหมจุดที่ไล่ชวนินจุลีชวนอฟอนจูอัพฮอร์มละฟอนอาชวนินอัพมาอาทาลักเงยจูอารมเพลตาเอ็นเตเฮยก็อุณาปะนั่นเจงเตเฮยเงยไอเบียกนัจูนี่อ่ะเงยไงดันที่อินอะแคเมราลักจูอันเอ็นตีระเนี่ยส่วนชวนินฟอนจูหันลาอินเจียงตะเคียนอันเอ็นะจุดที่ไล่ชวนินอัฟวอลูมจูริงเทียงเบอร์ชวนินอันดาตาจูที่ละหันเพลย์เจ้าจูเรียชวนินสวยตูจูอาวันตะเลไหมอดินนังไงระงาจนหันดิ่งอินอเบงเตจูอันหุบกวลเวละเนี่ยส่วนลาจนเจียงตะเคียนินฟอนจูเอ็นระงาเรียจูรอนตรงชัวกินอีเนี่ยส่วนข้าโดดก็สวยเหล่ากติจูกติเดือดกวลเวลไม่นี่ค่ะอันนี้เนี่ยกันเองไม่อินไหลจีนกันในเราชิมเองไม่อินไงส่วนนั้นพอกันในเราอันนี้เฮียนินฟอนินติคานาเราหลักกวลเวลไม่นี่ค่ะที่อินเนี่ยส่วนเฮน่าจูอันทรีละเนี่ยส่วนจูนักกุจูหันกวงกวเลเตอินอีโมเรียข้ามินียมิงกัลสันดานเล่มินตรงคุมดานซงค่ะกับเบงอาเฮียนอาลาจามเรงสินเกจูมีระเทกันเนี่ยอิเรียมาเชตูน่าจนเฮตีฮิกันเนี่ยนางปนอีรอนเล่เวกจูมินีวางจนโมเฮลัยมุนาเฮียนนางเฮียนมิรอนปันเล่ไม่นี่ค่ะนางเฮียนปุยซาเล่อินเจนับบักยังไงตัวเราชิมจูวางจวนนินเอ็งมากันเฮนาเฮียนสวยตัวเรนี่แล้ววะนี่อันตีอ่ะเรียจวนินเนลสันคงไอ้ตะเกมินง่ายดำรอกติปัลตักจิตนี่กับมังไอ้ลุตุกเจลอมอันตีอ่ะเนี่ยส่วนจวนินอันนี้ไม่ทีซุ่มเล่ไปจูอีมังไอ้ทีนั่นลมเกยจวนหมดนังมาข้ากับมังไอ้ทีนเจ้ากับมังไอ้วางเจนกันในซงกันซุ่มบุญโปเลยสักจะกระตุ้มมาเสกันในซงข้านังจวนินโตกติลวะกี่มาข้ามินมังไอ้ลูกเจียจูอาเจียงแรงอารมณ์นังจวนินไอโตจอกเงี้ยนะกันในเหล่าถูโปเอ็งกิมก็เสียเจมาเสนังจวนินมิดังมินสันโจกันอีกค่ะซุ่มเล่ไปเจออุดังดูโจกันอีกค่ะจูวังจวนินกันเนี่ยน่าเบสตูเรนี่ต่อเราอันตีอ่ะจุลีจูรอนตรงช่วงเวลอิมเอ็นเตอร์เทียนูข้ามินียดอร์หักตูขกันเนี่ยเก็บปนิตรงดันซงอีตรงคุมดันซงค่ะกัดเรฟกันนี่อันนี้ก็อุณาปาฮีขัดไล่ขันก็อุณาปานิติเร่งกัดเรลอันนี้ตรงคุมดันค่ะกัดเรลูอิตินาเวตักเจ็ดอันนี้อันนี้ค่ะกัลายนัดตักเจ็ดบอกตินตัวไหนเห็นก็อุณาปาฮีนังไงดำตัวเห็นกัดเทมระวังคงไอ้ตะกินก็อุณาปาดูดานังจวนินเฮอินาจังเห็นมินชัวสันหัลไม่รออันตีอ่ะเอ็งมาพอใช้เราจวนินเรียจูกงขาจูหงอินอาชัวเวตักงาละอาชัวนูจวนจุลีจวนินอุณาปานังมังไอตูตักจะสิกันละจงหูมังอันนี้ขจูกัลเตโรเซอันตีอ่ะเนี่ยสมปอจวนินอดิกเจนี่อุณานูอันนี้ขกระเรลรัวไงตัวเราชิมันนี่ตัวน่าจวนกันมาลำหุ่นเชี่ยกันไงตัวหุ่นตากันดูทุกสามจูกันตีปุยที่นังไงอ่ะอันหากันชุนจมังไงนี่ตีอินอันอินกัวโอเล่ขัดตีส่งขาตุนจุมากันดาเล่ทีเตอาลูนี่เล่ตะเร่งไม่ซุ่มเล่ไปเฮียนมิสิงมิตรฮีอาติเดลเทนี่ตัวรอดูน่าฟิล์มกันเอ็นจังโปคานินอาเซียเร่งโอเมคลีตัวง่ายขัดตัวเตอิมิดูสักทินน่ะก็ล้มทินเมมาอังอินเอ็นตัวเตหันนี่ตำเลี้ยวัวหลูไม่ละโมตัวนักกันวิดีโอเอ็นทินเตฮิจูมีปุยจิงตักอินนี่ตีกระเสียจูวางจนอารมณ์พอฮีก็ล้มเวทินวิวโจกันนี่โอเล่เอ็งป้อนี่เสละเกนี่อังตรงกำเทียมเหล่าเตโอนัดเหล่าเตป้อนี่ยังจูอินเหล่าง่ายขัดทีนักกันวิดีโอเตโมดูสักนัดเตไม่รอนนานทีนะอินจุงไอเห็นก็ล้มตักเจตันนี่ตีข้ากันสวยนนเละดูอันนี้โอเล่อินจะไว้เหล่าดำอุละกันนิ่มเละเซลตัวง่ายพอตังหุ่นมันนวมเละเวกอุเล่